dar thang pui ziak tu ruata chak chuak November tha bu seng hun wang lai ngangani a thingtlang lama chuan an kum khat thora an seng tan me kanga mitin mai chu an man hlel hlom hle ang kapute chuan an bu seng laia jin chho turin kapa nen min ron cha ka chak zo takani jingkar kan chuak kha tlai thim nuwa kan thleng chowa a hlawang wang hle mai ka kaltona zonga ala thingtlang ber ome ma se a enge monom riau thung di in deuh hlir ani a mun chu anuam em ringot in za puan tlinglo choilai te chuan thenom tenen chome kan in su a engkim chu kan in ban ton ani ber mai an kongka po kallovin thingin an do topa nilengin an fe san maya helam nen chuan a in thlau kher mai kan man lai mi zo pi le pu te huna khan kan lut ta ni berin ka ria an thomno le tongkam man te chu apuya pangin ala man lai rai maya kain entry na man lai kan pi le pu te hun laia zo sabron kalpa fapa khaka an mel du viau ta veang vaibel pet hian tapa kapu le athian pa chu thingpui in pa in an tong muang ban chap chapa an bula chuan silain tung boka an man lai rui mai an ramwa chungchang tele an thil ton to te kan soitira kapa nen chuan kan lo ngai thatui ngang mai ti chuan atu khuwa alo wara bu seng tura kan tho chu adona wangin ka phur hle jingkara chuan khuwa ka fangkua le katia kan pheya kwal khat ka phei chuan in chu atok ngala chhaklam mual zol zau taka chuan alo om le nuala school te biak intele field te alo om ve boka chulai hmuna chuan thingkung lian turu zet mai a oma lon chhona siamin azara chuan in te pathum lai an sa a chuta tang chuan khothira nuamin a thlir zau thei hle bok an khuwa chu an vong fai em maya bolhlo hmu tura omlo ami chengte po an felin mi khual kani awang chuan min lo chibai zel maya ti chuan a choi khama chuan bu seng turin kan liam sang hloma min seng pui tur thenom te po an ron tel ve nual kong chu pheichar charania kong laka thelo ra le nol nola lui korte lo omin sanga le kai kuang te po an tama turin an hrai ngai lovani ti a hriat ngoi athiang limin ain thei vek bok lo kan han thlenga bu tam tak mai chu alo eng tuar mai thlam chu om phewa thlam bulvela te chuan an bung suawa ti chuan kan han bung ve tran ta a ma se ka thiam lo kher mai kapu chuan lo om mai ro sawa te du le ve kwal la min ti a ti chuan thlama ergan chula in ka wa kwal ta a chulai kapu te lo pi awalam chu kapana sawa an tam mel riaw wangin ka phur hle mai an lo tam reng boka thlifim te chuan thingna chu a chem suawa aboru kanom ema wangle chu tiangang ram re tak sawa ram chia na hmuna om chu ka lo chak to thin ani awangin ka thumute te phota ka chhaka hian sawa moi zet mai aron fu a ka tum chuan ka han ve chowa ka thlak ngei ka ring rem tak mai le nai te a katina ma se tuemo hian aron vom thlok ni mai in ka ria apia moi deuh lo ram chu ka vele ngala ka kap le tur chu tuemo tho hian aron hnot le ni nge in ka hrele ta tu ma mu turan om lem lo wangin ka hlau dewa ka kal ta dai chulai mun ka chua san don vel taka chuan me chenui ar thom ka heta a ma se bu seng ve thovemo ram kalemo ani karing ato vele ngal maya ngai than lo na em po nei chuang lo ma ila ka ve zui du talo ni chu asang to hle a kapi chuan chhun chu fak tur lo bo sai chu ka ti puya zupol sarep le dol re palo baya mai an chulo baile in pardi pasi le thlaira enge mo halo tel nuala chola chu a mui tuina bandon ti a riat in lama tanga sakhi sarep le achek kan ken chu kan chuang sowa tapa an sanga kuzung pui tia vel hlir mai an rep chu thlam sira an thur na nen kan chhum le a eng emo halo nual boka cho atui theingang mai chanu thlang her tlai fe a khuwa kan lut chawa
zana ma takin kamu a mumang maktak mai kalau nei kamu manga chuan sawa hi khoya emo kalau ve me ka ma se me che pakhat a mel po ka mu chiang lo chunu chuan mindil lovin ka phal lovania mindil photangai kein rem ka ti chuan ka ti rang che isawaka tum pani te kha ka sawa ti anni kha ti in min thrila makka tilutuk kamu manga mi chu ka ve riau maya kalnon le chu ka chak ta riau mai ka ton ve chak le thon thu vela ka lo chiar thin to kha ka tong ve mai donem ni ma se khatiang kha chu pasal thatan chowani si ti chuan lo zo ni lo thlenga ergan puthovin ka kalna hmuna khan ka vakal le a ma se ka kap ve dona karin aina fu mo zek mai ka thlak hlei theilo wangin bei adong tana helai hmuna hi chuan kalto chi ani lo hi ti pa a kir le tura kain herlai tak chuan savalian angreng tak mai hi ka ma a thingkung zara chona lo furun maya bedon top nan tal ka thlak endring lo takin ka han ka pa a fu ve tanot mai makati hle maya airem le na po kap tlasilo aron tlalom ngal top mai chu makati ani ala lian zek zui le ngal kamu manga mi khan rem atianga min ka thlak tirani mai lo mo thlam ka wathlen chuan chhun chofa khun vel chi alo ni a ka sawaka thlak chu min lom pui tak mai hian min lo nui var hloma in lama pu atan kak thamak chuta ka pu chuan ikuta hmui don riau mai la cham ri te ka ti alo ti ngala nia keipon ka cha kalom chachana vela tele luya te po ka kal ve cha kalo ti wata ipe nu cham la ti nia alo ti le ngal kapa ero chuan remati vaklo ma se ka chak em thin le abula kalo soifo to thin ani awangin ka duna chuan min dan ka ringlo ramwa te lui kal tele ram hnoi vela che tla trim chu ka cha ka athleng do ni inalang ti chuan khuwa chu dar thum vela kan thlenga zara chuan atuk lama ho tur kan ni to awangin ro kan rela chamri chu ka tum lui thlata kapa chuan in lama kan buai thu sema se kapuin min lo soipui ve reng bok nen atopa chuan rem ati ve ta rama ma se kapa chuan film khur turin min chana sakher mai ka ngai te po ati thalo de rum hial ma se tlangwal kum somni pani mi kani ve to lo mole ngai tu omrual kani to big lo ti kain thria ti chuan atuk zinga chuan kapa chuan min ho santa a kapile pu hian fa pani an neya au pazok chu kapa hini in anaw zo kero nula senior ani to ina doran neya anin hi kholu tantir an kon laia omni in sumodin na ani ngal kapute in takhi abang thingphel achung rangwale achuat po thingphel vekani a an khuwa chuan in nei thapol berle nei nung pol ve berani dor dang a omlem lo wangin an pan berani a sumo ni khadan zela ron tlan chuan dor bungrua po ron phur thinani tin kapu hi ram wachal ngangani a pasal trave takni in kum somruk panga ala tling lo deuh ala chak thaviau mai kapa poina chanchin hi min thril fo thin to renga ton hriat te anei tamin hlau tia soitura nei ngai lova ramsa eng mote po alo be ve nual to a thla ti vel te po alo hnot kiang to ani ome tin lasinula te po lo zol ve to ngatani kapa hi aron tlangwala aizolaman na amu ta ka wangin achung te ho hi akal sana ti chuan kanu ne nanin neya heta midang ho chu an la om reng ta ani nuaman ti a khopui lama pe man tum ngai lo an khuwa chuan nula chu om ve tho ma se pakhat ma ka du chi ka mulo ma se rim tur hria lo aya ti in thenoma mi te chu karim ve a ma se karil ru an la te chiam lo aram lampang ringot chu karil ru a oma tuwe mo min lo nga ka min lo thli reng tu om tlata hriat na te kaneya chu chuan kal min ti chak zual hle ani kapu in sachana ti hun chu ka ngak lel to tak zet classic chuana in khuwa avot kher maya ka chung te chuan ka thom no hak tu le eng mo min don thon nuala anom dana zira Christmas man ngal po ka tum hial kapu hina chanchin min thril na sa thin hle mai zan khat chu asilai le amu vel ron la a sate naw le savasa e reng zong anin om ta em mai
naktip lam chu kan rala sakhi si tui do ti chang te ang aron ti a ka phur ta hle mai keipon ka ergan ken tur ka valave ngala dora amu anzor ngala wangin karen to hau lawang ti chuan atuk chuan kan pu tu chuan kan kal dun ta a mut bua omsa lo wangin kan pu ve ve a bu fai kan keng nual bok kalkunga chuan varhit kan hmu a ka pu chuan min ka tira ma se a hnai te reng nen ka fu lo ka pu ina silai na dang ka vele a tlai chom hi atan kan manghal tlai cho kan han fak zo chu nam thlaka kan thu te a ka pu chuan vaibel pa khulai lai pa in kan sa chana mun tu te chu min ko hmu a tin chulai ram chin chang te san om deuh bik na lai le kal lo tura min tina mun te chu asoya a ko kwal zela khuaron thim tana anuam te chiam lo ma se ka pu chuan min thlamuan ne in karing tok hle kanin puchuaka lomonga chukin lui korte kan thlenga chuta tang chuan kan chowa dinglama kan peng le hreta omna turem chang kan dap thuaya ti chuan sakhi tuiron in tur chu kan chang ta ani ngoi renga om chu se om kher mai are tlok maya se om takani kapu chu aron chetria tria asilai do chuan chulai mun chu atin taran maile sakhilian tak pani hi an lo reng to a ma se aka ma in an kal son man thlat kalo uipui tak zetani anu an ron kal le a chupu amma ang thovin an kal man le thlat anuwa chuan an ron kal tamia lova se om ka ti mel to ema wangin min chhopui ta ani ma se min la kalpui le nge yang thlam kan thlenga avu ema wangin kamu ngala kapu ero tapa thingpui no ala dom thung zanlaya chuan ka thang har thut maya athim ve ka wangin ka hlaurap kapula chu amutui mel ema wangin kai thoka hre bok si muthil le wat ka tuma ma se ka beng chari nge meichia tuai mo zairi hi ka heta thlat maile ari chu kan wawlama tanga ron chuak ni thlatin ka hre bok kangai thlangam chi alona chungin ka hre chak tho si ala thulam chu hrelo ma ila athlu kero manlai hla thlu kani ti ka hre chiang hle thung zairi chu akha to kinaron om le thina sawa kalo ve to na nu kan waw huna tanga ron chuak pheini main ka hre le ngal zan chu re mai ba ka rei ka tile zwala amma a ka chak ang ain se om ka ti ta zek mai khopui mi chu kan lo doi bik zia kan hre chiang ta hle in ka ria ma se chu zai thom chu are makta ka wangin ka beng cheri vela ka ngaya ma se ka mumang te kha ka ngai tu a meichia tuemo chuan omani ka tiril ru a anu deu ka muthil don lai vel chuan zairi bok choron om le a ka beng te chu ka kom nok noka ma se ka beng cheri chu ani haulo chumi kan thlang lui kor dunga te chuan a ri thlaria i riaya chu zai thom chuan min kal hual vel ani ringot ka ngai thlakia wa a o chu ka hriat to azonga danglam berle moi berani hialang boya thoa hune kola engta ti pa in kapu chuan min ron soi har hlol maya khualo warto zalama zairi kha kamang lam nge tak ti vel chu kai tu ngala kapu chu ka hril don u ka ma se chu tiang hlau om ani lem lo wangin ka hril talo kapu chuan voin chu luilama ikal te ang luisa e chak om riau mai hatia ti chuan e kham chuan luilam kan pana mual khat kan fruta lui chu alo oma tui atam lem lo wangin man puan olviau len kan denga uchang sanga le kai kuang te chu kan man tanual maya nuam ka ti tak zetani ma se ka se zei lem lo thin hle mai katlu khut renga kapula chuan min lo nui sung zel ti chuan chanudar ni vela kan ho a kalkonga te chuan sawa te ka kap ve a fu ve ngai lem lo sawa nim bukat la lut ka vele dan dana aron thlo chu phuta wangin ka phu chiang lutuka ka thlok dor maya kapu ka ven nak chuan min lo nui vun mai chuni in chuti lai tak chuan kan chaklama tangin me chen nui ri ka ria ma se kapu chuan a hre ve mi alowaniang kom dan vel kha min lo nui ni berin ka ria kan thlam kan thlenga zana sakhi tui do chang le tur kan ni awangin e rong kan bol ngal wata kan thil hon chu athen siamin kan rep nual boka
ti chuan chok ani khama chuan ka chau ema wangin ka mungal thlora kapu chuan ka chau ti hria in lo om mai turin min ti a ma se keima chi a lo om chu ka ngam chi a bok si lo ka zui le ta nge a thla chu la bial chi lo ma se khothlang lama a eng ruya chu kan eng nei chunani sakhi chu aron kala ma se pakhat chu ni to kapu chuan lo tin de wanga akap don chi atia chuan kal le ta dai mai te chai chuan tuwe lo dal chu ron kal le te dek ti in a thutum nuta anu lo ka ron kal le ngala niak phoi mi alovin sakhi chu alo kap tluta ani alian bokarit khop mai kan chan som sa chu rapa kan rep khadul maya lotling towa kanin ngai wangin atu lama ho ngal chu kan tum dan ani zana kamu chu mu mang kalo nei na sale hle maya me che pakhathi kalo uma asam chu nung lama akong chen vela se atla niang maya mizo puan om thleng alo bi boka nimkar atlan luta kepo tlan lut ve in lungpher hlai dewa hian min lo nga ka abula chuan ka thu ve a ukim engtik lai point kalo thli reng thin che asin min lo ti a ka har zui ta daya ka ui kher mai kamu mang chuan ngai tuana tam tak ka chunga thleng lo tura ka ngai chumin nei tira mak ka ti tak zetani tuk chuan ei khama kholam panin kan chuaka kapu hena chuan kan riale hun tur te ka zota ani chuan kan la riale wat tur thu a soi ringot ti chuan khuwa chuan omin zana te dora ka thua khoya ma ka wak chuak wak ngai lo karil ruwa chuan ram lampang chu om reng thina kapu in kal hun ati chu ka ngak lel thin khop mai full moon zana ron thlenga lunga len em wangin dorpo ngak lovin kapu ting tang hlui to tak chu thlang le kapuya ka keng thla a thlang chu ramngo vek ni in keima ani tui khur bik pan na le kan le pui pan na kong te tak te a om thlaria ka tu ma khetu turan om lo wangin thiam lo takin ka zai lang langa dar kwa vela chona re thap to khuwa chu athiangin thala chu eng si a ka zai tui to tola chuti lai chuan thanglam kong te reuh te a chuan me che pakhat kal ka zu mu tatlat mai ka top chata adinga min ron en chowa a mel chu mu chiang lo ma ila tha eng chuan a mel that zia ron tilang chiang hle mai hey khata khan ngai ti don ka zuk ti a min chang mai lo in thiam lo mel tak chuan a ding le ri a ka zuang thla a abula chuan ka zukal ta a khongai kalituma ka tingal khoya kaltum love izai kha kalo ngai thla a mi khole ni ringin mutur chen karon kalani ti in fel fai takin min changa tete leika hian lo chho vela ti in ka soma aron kal ve tamai boka ka mu ngai lo thu ka soya ani chuan ramlama ko om tam zo ka khuwa hi chuan ko om vak ngai lo ti in min changa ni e ani ngai karing khomi te hi kala mukim tlat lovani mel thatak mai ka tong thu chu Christmas man ngal po achak viau done ka tiril ru vela zaile tura min ti awangin ka zaile rat rata ka zai zo chona vo ema wangin thingpui hang le kurtai chu la turin kaluta ka chungte chu an lo mu vek to changban chum min chia chu ka phora ei tok om velin ka siam phota ka chuak phei chu alo om to haulo ka rel tu ka wangin alo ho dai nge moni kan hoi kual vel thina ka muto mi bok si lo sumizan zet chu kamutui lo chiang khop mai ka mei chia le ka a ka in len kha kamu mang vela ka mu ram hnuaya zairi ka hriat to le nui thom ka hriat to hnu kha ama ani ka ring tran ta hle maya atuk tlaya khochung fan kuala khanu kha zon ka tumru ta hle mai atuk pathiani zinga chuan kain khom ve a zana ka mei che mu kha biak ina po ka mu zo lo a mel le vun asam anga moi le se mu turan om lovani ti chuan tlaya chuan then om tlangwal nen kan chuak duna khochung chu reilo te kan fangkuala ma se ka du ber ka mulo tlang pong zola thingkung lian taka in te an saka chuan kan thu a thiana in khonula a hian aram riak thinan omem ka ti taringota me cheo wi chu an riak ngai lo salau om ala tam ve wangin mipa chawan riak thin ti in min changa
khanu khan dot min ril chiang ani le in kho chanchin hi min lo ril te chanchin danglam tak enge mo anei mialem ti in ka zot le ta a ni e kan khuwa hian chanchin chu anei velom ka puin min ril chhon ani a kumsang kha zakwa somruk paruk kum toplam khan khu a vai sipai an ron lut thut maya MNF claim kan local hote chu ram noya an bibo vata nunaw chu tuna kan omna mola hian an khoma patling le tlang wale ro a ranin an da thung vai sipai ho chuan mechia to phot chu an pot rang zela chuti lai chuan an ho tupa chuan tlerol te mai dar te I chu amel bik tlat maya a ho te ron chu tumtu ban te chu alo pai thlak sak hlok zela chutia an fanu duat lai le nei chun vai palianin an punol anui na muta ka chuan chan tumina thovata ma se ani po hruaisan ve ngalani afanu le anupui an pong sualti pa berina riata ka chuan asilai chu ahum khur tlok tloka vai mel che ho kakap mang vek don cheu ti in ain rosa ram noya MNF ho chuan an khomipa an kap hlum mi a zel ti le an meichia ti an pong sual zel ti thu an thriata wang chuan an thinarima ka chimi vek dan an rel ta ngalani captain manga po ain ring hle mai afanu le anupui phuba chu lak nge tumani ti chuan zanlaya chuan khuwa chu an hualta a biakin chunga chuan nunaw ho an riak dul maya apia dewa silpolin inzara chuan vai sipai tam tak an riak thup boka captain manga chuan akuta vai kwal puat puata an hual ne ta mo tia chuan vai kem chu an kap ta pop pop maya thisen chu atling khat puma tak sabung sang sang atam hle bok ma se poita ber chu vai follow pai to kan om tanuk maya tin khati hun lai khan mithi an tam boka thla po ataman ti mi bo arwangan mu mi asilo oma chu chu ka soi to ang khan MNF captain manga fanu dar te khani vai sipai ho tu khan ramlama ashwai nge in an ria an ka hlum ngal veka wangin an ho tu pa berpo chu riat the ni to lo chutia arwang musilova abota chu aladam ngei be sein tlom ngai na ramlama an zonga chung mi te zinga pakhat chuan darte I chu mi pakhat korwar fulha palian tak mai le sambuang thur mai chuan a hruai lai a hmu a arwang hmu tur om silova then khat chuan kha mi pa kha I suwa ani an ring a chananga anung chungin abula an hruai dai ni in an ngai bok pasal tha te ro chuan mu an tum reng tho ma se tu manan mu ngai lo kha dar te chanchin khan soi hlo hle maya ui tuanga tak zetani haru asurin dar te I atrap anti a nia satin niluma a yan ti a dar te kong te oma khomi pui chuan an khonula tle rol zai thiam le mel thaber ani awang chuan an ui hle a hole turin an du ani kan kho pasal tha te zinga po ala dam ring anom nual khoya emo a oman ring tlatani ma se mu tak tak chu om chuang lo khati hun lai mi kha daman vak to lova darte nu le pa po chu an boral to ani ti in min thrila a soi zo khuwa kan en chu alo tlai duak to mai kangai to ana chu akal bing theilo khanu kha ani si chuan engwanga kabularon in lar nge ani ang pasal thra te hmu theilo ka hmu bi kang mo khuwa chu avot var maya khuma mulumin kangai to na nen hun ka manga zana lo ni a ma taka ka mulum le ngal mak kom thlang kan tui khur pan na konga chuan ka lo ding reng mai kama a mechekal thla chu ka lo zuya darte ka ti rolina ron hoya ron kal vesu omdun thei kan ni lo ti pa in min liam san daya ka har hlol mai mumang ka lo nei chu ni in kan ngai tu a omdun thei kan ni lo na chan chu engwang nge ni ang mishring pa ngai ani velo tina ani nge yang engwanga mumanga te ron in lar zia nge mo ani le tlaya chuan ngoi ringin ergan ka puchua ka kom thlang lam chu ka pan tangota khanu ka mu ka in be se hle ani ti chuan tui khurbula chuan ka thu wang phota ka thlang thingkung zara chuan mana ka mu to nu sawamoi deuh pahnih kha ka mu le tatlat mai ka po tum lovin ka en renga
Khanu khan kamu manga kasawa te annia ati kha kare chuaka ani chuan ama po helai vela hena omani nge yang savadang pakhat lo chu ka ve thlata a pakhat chu ka kap thlave ta hlau mai ma se kham kara chuna tang tlat maya lakdan phet ka zonga ram shui mangin ka wai thla a ma se shui chuan min lo dol mi alovaniang ka tlathlata maya ma se mak deuh main na ka hrelowa engma ka hrezui lo ka har le nia ka in hriat chuan khoya emo hian ka lo mu a ka taksa chuan na lova ka pia dewa chuan meicha pakhat hi alo thu reng maya chhun zom zel tur